Special Summary Revision of Electoral Rolls Sanga'n somni pali kalpui mekah nimin khan I&PR Conference Hall-ah Kolasib District chhunga Assembly bial pathuma booth level officer bial thil pawimawh inzirtirna training buatsaih ani Kolasib bawrhsap pujon LT Sanga'n KVK Kolasib tute thlak remti lova stay order a chhuah hnuah mi henkhatin kut an thlaka police an chhuizui mek laiin Vengthar VC hming a relation to Vengthar VC member threnkhat nimin khan press statement and siama VC enroll na an nei lo thu an tar lang Chief Minister Pu Lalduhoma chuan apisa All Mizoram Teachers Association Master Role Fry tute chu apisa koma an har satna te angai thlak sak Thlir tute chibei ule sil ramah ki kania chanchin thar lo ngai thlak chhunzomang Special Summary Revision of Electoral Rolls 2024 kalpui mekah nimin khan I&PR Conference Hall-ah Kolasib District chhunga Assembly bial pathuma booth level officer bial thil pawimawh inzirtirna training buatsaih ani District Level Master Trainer F.L. Nisai Block Development Officer thingdol chuan training hi pe in Electoral Roll hming pai hming thlak siam thatle omna hmun son dante epic bawle chiatna awanga athar dil thei dante form hrang man dan le bial tana mobile application le portal man dan ba ka bial tana sha tor pawimawh hrang zirtira zona le chhanna le soihona hun man ani bok training a hian tuirial Kolasib le serlui Assembly constituency huam chunga bial somriat pakwate an telani Kolasib bawrhsap pujon LT Sanga'n KVK Kolasib ramah tute thlak remti lova stay order a chhuah hnuah mi henkhatin kut an thlaka police an chhuizui mek laiin Vengthar VC hming a relation chu Vengthar VC member threnkhat nimin khan press statement an siama VC enroll na an nei lo thu an tar lang Tu chuan siama KVK ramah in hmun the chungchanga engma enroll na an nei lo ba ka shat po an thelo ni in an tar langa stay order om hnuah mi henkhatin ma an lo lak chhunzom awangin VC te po January ni riat khan police station a kau an ni chu zathlak an ti in poyan ti thu an tar langa KVK department ram the chungchang hi ati rachangin VC sitting a voikhat ma soilan ani lawa hemi chungchanga hian VC te hian enroll na le tel na kan nei lo an ti heti lai hian VC temporary pass ti hming pu in le khapek chhuah omni in alanga hei po hi VC sitting a engma soilana omlawa wangin VC hriat pui ani lo ti an soi Mizoram Sarkar in dana siam the Mizoram Act 2013 le rule Sanga'n som pathum hnuah June ni khat Sanga'n som pathum atangkhan VC in hmun pass an pek theina ti bau ani to ti soin phwa chop taka VC temporary pass ti hming phwa chopa pass in pek hi kan hriat pui lawa hei hi engdan hnuah nge pek an ni kan threlo buk ani an ti heti lai hian VC temporary pass ti hming pu in lekha pek chho omni in alanga hei po hi VC sitting a engma soilan omlawa wangin VC hriat pui ani lo ti an soi Mizoram Sarkar in dana siam The Mizoram Act 2013 le rule 2013 hnuah June ni khat 2013 atangkhan VC in hmun pass an pek theina ti bau ani to ti soin phwa chop taka VC temporary pass ti hming phwa chop a pass in pek hi kan hriat pui lawa hei hi engdan hnuah nge pek an ni kan threlo buk ani an ti KVK ram chunga in hmun the chungchang soirik ani tirin veng chung mi in hmun nei lo te tan in hmun pek tur ram omani chuan VC ke hroina hnuah veng chung NGO hrang nen thok hawin dan ang thlapa the dan nge to ani se ti te chu soive thin ni in an tar lang boka ama ero chu hengte hingei thlak a hlolawa in hmun the chungchang hrim te VC sitting a soirik om ngai lo ni in an soi hei bangka VC member ten KVK ram chunga in hmun anin siam ve anga in soi om chu thil dik tok lo ni in an tar lang kan member threnkhat te chu lo nei ve ma se VC member zongjong ero kan tel ve du lo ba ka hemi chungchang po hi kan hriat pui lo ani ti in an veng chunga in hmun nei lo te tan in hmun pek thei ni se an du a dan hnuah ti dan kong zon zel ni se ti chu an du dan ni in an soi bok Chief Minister Pu Lalduhoma chuan apisa All Mizoram Teachers Association Master Role Fry tute chu apisa koma an har satna te angai thlak sak
Chief Minister chuan an har sadna te hriat thiampui hle ti hrilin sarkar tharin zirna siam that atum dan tlang puite alo hrila zirtirtu master role te din hmun bik po uluk taka lo zirtur thu acha ani he huna hian All Mizoram Teachers Association MRT hi Chief Minister lompuina an hlana akal zel na tura du sakna hlanin an din hmun tlang pui in hriat na an neya an har sadna to mek te thlenin din hmun thadeu zo ka hlan kai an di lani Tugin Khan Pu Lalduhoma PWD Minister chuan Durtlang North le CPR kong zauhna tho mek chu hmuna kalina endik Durtlang North le CPR in Karkong he kilometer som point pani pangani in Central Roads and Infrastructure Fund Scheme hnuah zauhna hi tho ania he project hi chengnuai sangli zaruk somnga pasari ni in thlasom thum chunga tho zo tura ruam manani Ni sompali July sangni somni pathuma na hi tran ni in Executive Engineer PWD Aizawl Road North Division thunei na hnuah MS SLT Infracon Private Limited ten kong zau na hi an thok mek ani he kong lai mek awang hian road block thin ani awang le thok tu contractor ten formation cutting an zo ve le mi pui ve wak ten har satna an to launa an GSB granular sub base phangal thin turin minister hian a shila kong siam mek hi GSB chunga drylin cement concrete le PQC pavement quality concrete phale tur di in apum puya kong chhazong hi meter chan ve atling don ani tukin vekhian minister le PWD how tu te hian Khelo India hnuah crore Lee Point panga seng sector indoor sports complex mun lai zaudan tur le apanna approach road motor lian leng thei tura lai zaudan turan en hauba ka leitan zautui venga tanga zwang tui selasi kong pui po na kong RCC balcony siam chu amuna antlo ngal buka Durtlang North le selasi khutlang shwai tu ten minister hilo mu in an har sadna te an lo thlen bukani PWD Minister hi Engineer H. Zoramthanga Chief Engineer Highway PWD Engineer Lalchwana Superintendent Engineer Central Circle Executive Engineer National Highway 1 baka officials dangten an troy o mania Vengthar Khan Assembly Secretariat Conference Hall-ah Mizoram Legislative Assembly Member Detani Thum o Leadership Innovative Training Assembly Secretariat le Administrative Training Institute te tangkopin an buatsaih kharna inkhom nei ania Chief Minister Pu Lalduhoma chuan khwalian ni in amanpui thu soin khwalian chuan Mizoram in Administrative Training Institute changklung tak anei le Mizo Resource Person thiam tak le thatak tak anei chu chuan omati thu asoya enge mohar sadna awanga tel theilo po study material pek vek ani dona rahman na fel hle ani karle lama training hi Delhi lama chhunzom le turani a chuta po chuan tel thei vek tu mila thahle ang training min buatsaih sak chan hi thil dang nilawin legislator tha kan ni theina ani a kan ram ani a azirjui pele pelo te kanin thlau thei viau po in arin omati tin tunlai khovela technology asan to awangin tunlai thil thar berber man pha kan ni angaya chutiang tura kanin buatsaih zel chu pawimawh ani ti in training chim tute ange na ni tunma a changa legislator thani tuma lo beito dante shrilin kum tam tak chung sarkar department te azir reng thu asoya voin thleng a file ala pending ngai lo thu te po soin file ka nga le zan kaming rei ani meya file chin fel lo nei chungin kamutui thei lawati Chief Minister hian legislator tana thorim appointment na te zirpei atul ziate le thil clear thiam a hlut ziate atar lang bukani Trainee ti IO puke sabdanga Home Minister chuan thu soya training buatsaih saktu le resource person te chunga lom thu soin ni thum chung an thil zerte azaw hle a kan zer zongzong te kan trebel man vek lo mai the ma se kan training hian legislator ni tura sha tur lo tam ziate min sha tira kan hlok hle ani ati karle lama he mun training te thau hian Delhi lama training bok hi kan chhunzom dona kalvek kan tumani ati training nei fo a hlok dona sha thu atar lang bok pulal biak zama speaker chuan akharna thu soin training a hlotlin te nana mo phorna sang nei tu te chunga lom thu asoya P Maria City Zwali Director ATI le athopui te in buatsaih na te resource person te in buatsaih na thatak zetani atia in khom kai shwai tu Dr. Renu Sharma IAS Chief Secretary po in training and buatsaih chan le apawimawh na te asoyane Tugindar Sarile Atsan Vekan Sports and Youth Services Department Minister le MSSC President Nibok Pulal Nging Lawak Marchuan Mizoram State Sports Council hnuah Sports Association Hrang te enkolna
mun ma atlo a he huna hian MSSC secretary pujon chan pu chuan a troi om he huna hian sports association hrang shrai tu te chuan sports minister Pu Lalduhoma mar chulo dong songin an mani mun nge ya an mamoti an lo soipuya sports mun ma ti changlun dan tur hrang te soi ho ngalani bok sports minister Pu Lalduhoma mar chuan sports lama kan ngai pawimawh ma sak tur chu in fiami te le a en kol to sports association an ni a chu wangin sports association hun ma MSSC hnuah omte hi kan tlo ani atia sports association try to te ataka kan in kom theile a mun nge an mamoti ka hmu pui thei hi kaloma an har sanna te min shila kan thei chinchina thei top chhuah pui kan tumang ati sports minister chuan kan soi to angin medal la thei tura in chhar kan tum dona chulam hoi chuan kepen zel kan tum ati kan mun ma ne ang te a thatok lawani po in mangtang kaila dim le dot takini an kolang o ati Mizoram State Sports Council in Enkol Ramhlon Sports Complex di Asiata hian Sports Association Changchang boxing, volleyball, basketball, football, wrestling, bodybuilding, weightlifting, tennis te a omani. Exercise le 42nd Battalion Assam Rifles Zawkhothar Tangkop chuan Zawkhothar Kong Champhai District a met tablet kg somni pahni le gram zani somni le anei tu po vanlian khu makum somni panga saikum pai Champhai District chu anmana the Narcotic Drug and Psychotropic Substance Act 1985 tlo chanin to buatsaih sakani hnuah District and Session Court Champhai District a hruai ani he thu boya hian thiamlo achangani chuan jela kum soma tanga kum somni tang thein poisa cheng noi khata tanga cheng noi ni thleng choi tura shemthei ani bok khati zong kha chin thar kan puan thei chu ni e